thlir tu zong te in zawa in chi bai le vek ule Hlep Mizo kan lo thleng le ta tun tum kan Hlep Mizo khuna chuan I hmangai deuh I du deuh I star deuh kha iwa bem ta ani khata han ani khan alo du ve lo chia engtia ti tur nge ti kan soidon ani tam tak chuan he thila hian an in ngai niam nan te ka phu lo ani ten tia then chuan in an ni zong an sang lua e ten tia then chuan in kan tling lo ani ten tin ti sang sang in an ti thri ani ma se kharil ru kha a thalo ani ti kan an soidon atin confidence aum lovat ma ni in rin tok na pai tu ani ya mishinga kha khanin I ril ru lam chak lo na te ril ru lama le taksa thleng point min tor tir the ani min tuar tir the ani ti kha kan an soidona he thil hi engtia kan pum pelanga engting nge kai mani a chakna thar kan nei thena jok tura kan man theyang ti kha kan ron soidon ani uluk deuin lo ngai thaila chuan zom ngei po kan tum bok don nia pakhat na tan chuan I hmangai deuh kha iwa shilta ani ka hmangai che sin iwa ti ta ani chuan hmangai dang ka nei ka hmangai thei to lo che alo ti ni kha thila kha nangma kha hniam lo la I nangma kha in sit nan mang lo la ama kha wada sa nan po mang hek suang che Bible I ke wani chuan Bible chuan nangma I hmangai angin I veng te hmangai ro ati ni pakhat chau hmangai ro ati lo mi zong hmangai ro ati ni kha da na kha abo che phot ani engwang nge pakhat a hmangai wang nangma hmangai ve thei lo na chan che kha a chan chu kha I hmangai iwa kha nu kha pa iwa be ma kha mei dil tla tur ani engwangin mo a chan chu pakhat chau a hmangai wangin mitam tak then om te hmangai thei tura lali suan min zirti lain engwang nge nangma hmangai thei lo che pakhat chau a hmangai kha wang khan shem hun tla tur chiang sa ani shem hun admission ti fel sa thlap ani chu wangin shem hun tla tur chiang sa kha engwang nge ingai zon bi kang ima mo reng lo adu lo che kha iwan nei zok ani kha in shakar ro nangma kha khi ta yom jok nang chu wan ram kai don ani chu pakhat chau a hmangai tla ta wangin pakhat chau a hmangai the wangin shem hun tla tur ani engwangin mo Bible dan lal I suai min zirtir dan akal ani chu chu shia dreng tur ani nangma kha lom hle I zok tur ani ti kha in shebok tur ani pahni na tan chuan kan soi zor zorang ka du lutuk che sin ilo ti ta I thian te kal tlang emo a thian te kal tlang emo in iwa shil ta ani tin nangma ngai poin iwa shil thei ti chuan ani chuan adu lo thu che na lo chang ta che ni engwang nge awa han jak lo tak em tu ro thian tu engting nge du lo thei che Genesis kan keu chuan pathian in mishing te du takina siama atini pathian in min du vek angkhat vekin minan min du vek engwang nge ani khana du lo thei che adu lo che ni chuan pathian thil siam hi a hmusita adiriam ani nang in ia sang ida nang in ngai hniam chan tur kha pakhat maom lo ida hniam hle jok tur ani Genesis akal ani kha nu kha pa khan du tlak ani lo itnol kha in chilovin in ti thei tak jok tur ani dan abo chia India dan pui constitution kan thlir chuan article number 3 a chuan equality before law ti omani kan in tluk tlang vek pakhat du lo thei ani lo pakhat da sana pakhat da hniam tur ani lo mel thale mel chia da san tur ani big lo ang khat vek kan ni pakhat adu ni chon nang po kha du tur che he ni rengot chu wangin India dan article number 3 equality before law abo chi ani chuta chuan thil pani I thlang the ni pathian shem turini da don nge India dan in a shem I shem tir don kha khai du thlanna ni pathian shem turai da don ni chuan thi nu pi alam rama ikna angai ni India dani shem tir don ni chuan e fire thelu ngal rap the adu lo che ni chuan engwangin mo pakhat adu thoba engwange min du lo thei bi nangma adu lo che ni chuan pakhat po kha du lo tur ani lomi a chia ga ni he thili chu wangin ko tai khing mak the ani ke chu ka soi jong pe ka thinarim tat enga tinge hei hi sarkar po hian ma lak lo mi puite min zirtir du mi alo ani amak hi ka ti shin ani
hei ka puang chuak top ani sarkar hen tuna minon man thu the ni man po he an thuruk ka soi chu wang hian ko ta ikalanga pakhat adua ke enge mi du lo bik dan ma article number 3 kan in tluklang ve kan i lo mi iti mi ami me doni chuda chuan zela kum thum thleng khe atang dei the ni a chiang ani hi chu wangin pakhata scholarship kal turin i chuanga scholarship kal turin i chuang wanga a thaloni ti she kha chu ka hun to ni ingwai na chung reng mo chu wangin adu lo che ni chuan thil pani thang thei pathian shem turin a thi nuwa a shem turin shem hona thak turin i ti don nge india dani shem tir don chu chu i du thanna ni ti kha kan soi le do ni ti chuan thlir tu du tak te u mi lo ngai tha tu du tak te u rot na ka siam du ani zo na in nei mo eng po ni ro se comment lama kharon daula pathoi ka ngai jong do te ka be mang ti ani mo eng po ni ro se zalen takin zo na mi ron zo do comment section a khan kein thei to pin ka lo chang chu ti hi ka soi du ani huai sen takin ti chuan he channel hi lo thlir zel ulangin midang te po lo in shilpung ula zo na izo inayem har sanai nem engpo ni ro se minon zo tir thin don ya ti kha kan an soi le do ni e in za vai chunga lom thu kan soya hlep mizo channel la tang hianin I hlep tam tak in nei theinan le in nei zel theinan le in lo chhor tang kai ve theinan du sak sang ber kan hlan chu ni e kan lo me